Awle, tun tumah chuan Pu Dengkima khawlai Lungsiarchhip District kawmna Part 2 ngaihnawm em em mai hi kan rawn chhawp chhuak leh ta e. Amah hi kum 74 a upa a ni tawh a, a hriatna a chau rau ve tawh a. Tihian kan han sawi tir leh mawlh mawlh ang a, zawhna tur awm tak tak te pawh tawng a hriat hleih theih tawh lo vangin kan zawt lo mai dawn a ni. Tunah thlirin i lo ngaithla leng ule. Dap zal paite aia i tam kha ka hria si. 1958 ah khanin hemi tuitlang chhak lam zawng zawng UPC ho khawmpui kha an dawng a piler ah. Tichuan an lo kal tha hnem khawp mai a pastor pawh an lo kal tha. Lalbiakthanga biate TB TB damdawi in a dam lo chhuah hlim kha a nia. Tichuan Rodinga chalrang pastor te ar ro ar ro khuanga pastor ar ro khuanga te khang te kha an lo kal teuh mai kan tam khawp mai a. Tichuan hmeichhia pawh an tam khawp mai a. Kan tel ve zak zak mai kan tlangval chho vanglai dawn chho a ni. A nuam khawp mai a, hlim khawp mai a. Tikhanin Darkhawthanga inah kan leng khawm a. An dinna te ni ve ma tiang te te te. A kawmka lai deuh ah khan lam ang reng zim ang reng deuh hlek khanin kan bei a. Khu Lalsiama. A ti der zawng em ma to. Lalsiama Serchhip khua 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 la awm a. A la dam a. Chu nen chuan a kil deuh ah khan lam ang deuh khan kan tia. Nula hmeltha tak, nula tawi deuh hianin min rawn a lam pah khan min rawn kai a. Lalsiama hnenah aw kan ti fuh dawn e, theih tlawm hi chuan nia. Tichuanin rin ni zan a nia chu chu. A tukah chuan le an khawm leh a, mahse keini chu kan kan kohhranah ka inkhawm a. Lalsiama chu UPC a nia, UPC a inkhawm a. Tichuan chawhnu zanriah ei hma hianin kha nu hmeltha tak nula tawi deuh ber a hming an sawi kha 11 in tia then in a then in tui zawng zawng in tia khawi khua ngei nih ka tia a khatin hi kan in mai a tia mahse mahse khawbung chuak lam khi an lo ni awm a tichuanin Mualzawl kan kawt Mualzawl ah khan thu a sawi a, a Pathian thu tak pawh a sawi teh chiam lo. Tui zawng zawng ka sualna a tleng thei lo, ram tam tak thisen in min tlan thei hek lo, a ti a. Tichuanin tikhan ka phei ta a ni. I sawi zo dawn tawh em ka ti a, mi chhang lo a. Chu chu khawiah nge a sawi na kha? Chutah pillar ah sawnin Tlangah a mi? Parmawia in laiah sawn lungpui a awm a, kan kawt a nia. Chu chu in a la awm lo va. Mualzawl Mualzawl kan lungdenna thin a nia. I sawi lo dawn tawh em ka ti chu mi chhang lo a. Tikhan nakin a i sawi chhun ram leh mai ang. Chutah i kal ang ka tia, mi chhang chuang lo a. Tichuanin mi chhang chuang lo kha a nakinah a buaithlak a tlai dawn, i sawi lawm leh mai dawn nia ka tia. Ka duh e duh lo e pawh a sawi leh chuang lo a. Ka pu nawlh Ka pu nawlh mai a, chuan ka vei lam hian ka pu a, ka chhungthlak pui ta Vengthang lamah chuan. Tichuan kalkawngah khan Bawihzingmi pa Pasanga hi a lo chho a, min hriat ka hlau a, Tichuan ka ko ka thlak a, ka ding lamin ka pu leh a, ka chhuk thlak pui ta zel a, daiah khan an chhuk ta. Chaw ka la ei si lo, inkhawm a ngai dawn si a ti a. Tichuan a Inkhawm hunah te chuan i inkhawm hman tho ang ka ti a, kal ta Lalbawia inah thleng a, inkhawm banah i thlenna inah i chaw ei tur chawhmeh leh chaw ka lo dah dawn nia ka ti a, ka pa sanghal kah rep kha kan chhum a, Chu leh chaw chu ka fun a, ka lo dah sak a. Tichuan a kal dawn kan inthen dawnah chuan va lam rauh lam a tui khawp ang e, va kal angin ka ti a. Chu chu a nia min Ah, mi Pathian thusawi lai a pu en ti an tih hi. Ka pu a put chu ka kal ta. A pai tur ka chi ka lo dah sak a. Siam deuh hian, ang deuh hian ka ti thin a. Pathian malsawmna ka dawn aiin ka dawn ropui pawl tak a ni. Ka dawng ropui a mi te hian dawng ve tak maw. Malsawmna ka dawnah chuan ka dawn ropui pawl tak a ni ka hria. A, heng hi Hemi ka sual vang hrim hrim pawh ni lo, ka sual vang si ni sela court ah hian ka lut fo ang. Mahse court ah vawi khat mah ka la lut lo, ka thiante court an rawn luh pawn ka la lut ber hauh lo. Hei ka sual vang hran pa ni lo, ka ngainat ve vang mai mai a ni. Sangkhat zakua sawmnga le pali ah khanin a ramvak a ka pa. Chuanin a ramvak sakhi chang hlawhchham lo haw cu zawng rual, zawng mawt rual 50 lai a ni ang a tiah an ziak khawm a. Mawngbuk ah hianin hei zawng a lei lak hrui zam khawm zingah hian an inkuah khawm tup mai a ti. An inkuah khawm chu khawngek kan kap ve ang. Lalputarin zawng chum sa ka ei duh e a tih kha mawle a ti a. Tichuan a kap ta, a kap kha nawlh mai a pakhat chu. Mahsela dang zawng zawng kha an tap ta ti. An tap ta nuai nuai mai a, an rawn chhuk kha a hruiah khanin an tah dan pawh kha ka thiam khawp mai a. Tichuan ka zir ka zir a, a pasal kha a hmasa berah a lo chhuk a, huk nen tikhanin a ti hulh hulh reng mai a, a dang khan an rawn zui a, mahse mi rap ta em em mai a. Mahse ka lo haw chho ta, ka kah thlak pawh chu la lovin a mite hian khawih thei mai ang a ka ti a, a thim tham tawh si a, chu chu ka rawn haw chho a, tuikhur ka lo thleng a, mai ka phih a, ka hmai phih atang chuan an tah dan ka thiam zawng zawng kha a bo ta vek mai a, a ngaihna hre loin ka ngaihtuah thin a, ka hre chhuak zo lo atana. Tichuan ka haw ta inah kan hawng a, tichuan inah ka lo hawng a, ina ka lo haw chu ka fapa upa ber kha a khua a sik a, an lo thutpui thluah mai a. A fapa kan unau zinga upa ber chu huap zau a nia. Tikhanin inah an awm thup mai a tlangval rual te pawh. Mahsela Lal inah ka leng phei ta, Lal ina ka len pheinah chuanin Upa ho an lo awm a, kan thu khawm a, a nak deuh ka i zu lang an tia, hei Lalpa pawn zawng sa ka ei chak e tia i zu lang an tia, tichuan a tu khua lo var kan zu kal chu an lo ei zo vek mai a, a vun chauh hi a lo awm a. Chuan kan haw cham a kan haw leh ta. Kha kha maw ti hian sawi chiang la, ka kah thlak ai ka pu in a kah thlak a, ama unau ten an lo ei zo vek ti la maw? Nia, a zawng a kha an mahni zawng ho bawk khan an lo ei zo vek a, tichuan hlawhchham in an lo hawng a, tichuan in mi in Hetiang chu tha lo asin, chhungkua chhiatna thleng duh an ti a. Tichuan, a dam lo chu a zual zel a kan u chu. A tuk tuk leh ah chuanin Feresanah min boral san ta mai a. Chu chu an chhuan lam a. A fapa thla kap a nia te an ti a. Keivah min mual ah helai khawlai lung ram bul le piler in ramrina muala ram bak kha sanghal chhum ruk a zu kap ah a hawng chho a, a kap leh pakhat Tichuan a kap thlu leh a, a pahnih chuan a thawl chin a, a lo haw leh ta. Pakhat hngalrul kan tih mai sum nga tur te a paawm hrang tir kha a kap leh ta. A hmalam ke ding lam khup hnuaiah hian a kap a chhawk hmawk mai a, a rawn hawn tlat mai a ke kha. Tichuanin hemi satan tur leh a sa um hliam um tur khanin kan kal ta. Tichuan Siarsi lukawnga te hi a tel ve a. Sawi tawh ang khan ka pa hming hi a lar zawk chu vawk funa tih a nia. Chu hlir a hria chu an nia. Kan kal ta kan a thenin Sathi sal khan lo chan a, lukawnga hovin a hliam chu kan um ta. Tichuanin Luangbuk hnuaiah hian a tangah a lo bawk a, uiin a han bo a, tichuan a han bei a ka pa khan a rawn bei thla thut mai a, a malpui vei lamah hian a rawn vawrh a, a kak hawk mai a. A tla tawp mai a, a tlan a ngaiah bawk chuan a tlan lut leh a. Chutichuan, Enge pachang ka ni lo mi? a ti a. Han bei leh kha sanghal lo thawk leh khanin a chawn phingah tak hian a ngho khan a rawn tai a vawrh leh ta a che thei ta lo va. Thangte-ah kan dah a, a sanghal hiam chu kan um leh ta. Sialsir ramah kan dang bet a, lukawnga kha a tel ve a, lukawnga kha a chak a, a intha zo a, an tlan thlain an vawrh kha a in uai tang hman lo a, tichuanin an tlan thla kha lei let zawl a, che ruam a, dar zam leh dar kung an an lo kap hlum ta. Tichuan Pu Lukawnga chuan piler bawk sanghalin a seh kha a ti bo mai a. Ka pu ka vawk pu nan tih vang a nia maw? Piler bawk sanghalin a seh a ti fo thin a. Kha kha ka pa a ram vah zawng zawnga a inhliamna vanduaina a tawh a ni. Sa kan zim leh Saleng ramah khuanin. Tichuanin sazuk kha kan hmu lo a, Siangtlang ramah saza kha a man ta ui khan a rawn um ta. Khumi tui kum chhuah chhakah khuan Lengkir sang deuh mai kham bang hi a awm a, chutah chuan puk a lo awm a, tah khan a tlan lut thei tlat mai a kha saza kha. Tichuan lui tiau pho tui chang tiau pho atang khan a lang zauh zauh thei a, an an kap thin a, an kap thlu thei si lo a. A hnuaiah chiah chuan zuang ang zuang ni si lo thing ban phar kan tih ang chi a tuai sang tak mai hi a awm a. Chutah chuan thangrum kha han lawn la khitah a kak atang khian han kap rawh an ti a. Tichuan hrui kha a dar bakah a lawn chho ta zel a, lala kakah khan a han awm a. Tichuan a hmaw lehlamin silai kha an hlin a, a khai chho ta. A han lawn chu a kah hma khanin Saza khan a rawn thlen khum a, a rawn chhiat khum, mi chhiat khum e tiah a ang vel a, a hmui te kha tikhanin a lu te kha thin a, a va kap a, a kap thu mai ta si lo. Tichuan Nakinah chuan a kap leh ta, a kap thlu ta. Tichuan a va lak theih chuang si lo. Tichuan mau tawnah khan hrui kha an vaw valh a, ai zel a, a lawn chho vel e tichuanin an va hlim ta. A pawh chhuah kha a lo khuar deuh bawk a, an pa chhuak mai thei lo va, a kur dulh dulh a kha thing kha. Tichuan a kham pang va tlawh chhan khan an pawt thla ta. Tichuan an la thei chuan ni ta mai a. Tichuan kan hawng chu a fanu kha damlo sa lo nia. Heng te hi hmanlai at lai deuh nge ni an chhuan lam a, sazai in an chhungkua chhiat a ni an tia. A fanu chuan a thih phah ta hlauh mai Thangruma chung. Chutiang ang te chu a ni a. Tichuan, he laiah kan sawi leng a ka pa chanchin bawk a sak a, chungchang sakhi a chang a, a sakhi chang kha sakhi nu hi a kap a, a kap thu a a thlang a, a tlu a, a chhuk a zul a dawn a, a kal leh ta, a piah tlak dawng faiah chuan a a let leh ta. Tichuan ka pa chuanin a, hei chu ka sakah hnuhnung ber a nia, a dang ka kap thei tawh lovang thiante sawmila tak tukah a mai an bai hanah i zu chan teh ang a tia an hawng a, a tukah chuan an zu kal leh ta. Tichuan a thianpa pa Hanga chuan a silai kha a keng a tukuli mupui a thun a, kal ta an zu thleng chu a lo la mu ran a, meizuk te an siam a, a chan hmain. Tichuanin Aizela chuan a la nung, a la thi chiang hauh lo, a thaw dep dep mai hei a ti a. Tichuanin pa Hanga chuanin, Na, sa ka kah hnuhnun ber a nia, kan kap teh reng ang a ti a. Hmun leh hmunah khan an kap a, a mu kha a tla tawp mai a bulah khan. A saki kha tho terh terh a, a kal ta daih mai a. An man thei ta hauh lo mai a, an hlawhchham hawng chu mak hian ti khawp mai a. Hlawhchhamin an lo hawng a, Aizawl a tlan chak ber kha an han um tir a, a man chuang si lo, silai mu an la thun bawk si lo a, hlawhchhamin an lo hawng a. Tichuan ka pa chanchin tlangpui chu sawi zoin ka inhria. Sami tuahzawl awm lai sawnin kan lalpa khan sial a sehna khan sakei tlak a siam a, lamlian bulah hian varpara lal a nia a siamtu chu. Tichuan chawlhni ah inkhawm lo Pathian thu pawh la awih lem lo kohhran a pawh a la tel lo ho khan an zu bei ta. Tichuanin an kal dawn a, an kal dawn pa chhunga chu a tel ve a. Chuan pa chhunga khan nizan ka mumangah chuan phungin mi lo bawh bet tlat mai a ti a. A khai, mumang mai mai te chu a ho mai mai e tia Pasanga'n mahse a kal tur pawh kha zawh te khan a um a ni awm a. Tichuan an liam ta. Mual an zu chhui liam a, ruamah khan a lo bawk a. Tichuan an chhui chu an zu hmu a. Tichuan khu khawta khua bawk an ti a. Mahse pa chhunga khan a hmu ve thei ta reng reng a, ka hmu hauh lo mai a ti a. A va kal hrang va peng kha a rawn zuang chho khan a la ta. A malpui thlapui te hi a seh chhuak vek a, mi chhan ro mi chhan ro a ti a, chuan khawvel thanga khanin. Pasal tha ti rawh kha kha. Piler pasal tha ti rawh. Kha kha khawvel thanga pahuaiin ti pasal tha. Sa chu a kap teh vak pawh a ni lo, a huai hrim hrim a, mi chhanchhuah lamah hian a huai thung a. Tichuan a zu chhun bet ta, tichuan sakei chuan chhun hlum ta. Pa chhunga pawh chu an zawn a, sakei pawh chu an zawn a, tichuan an haw ta. Pa chhunga chu an in luh hmain a boral ta a. Tichuan hetah mi chanchin bawk a nia ka rawn sawi dawn, Varpara lal bawk. Tichuan hemi khawlai lung kalkawng thingkawl ngaw an ti a, tichuan Chulaiah chuan theite chhih lam a peng a, a laiah ruam a awm a, a lehlam chu lehlam chu khawlai lung kalkawng a nia. Tichuanin theite chhia ram bak haw hlawhchham chu a lo haw chho va, a lo haw chho chu Khalai kalkawng bul kha lo thleng a, tichuan hemi khawlai lung lam mual atang khan sakei a lo chhuk a ti. Tichuan thingbeng bulah khan a thu ta, sakei ngei a nia, a lu chu ka hmu miah lo ve tia a va kap Ta a va kah zawh khan a va kah a kha sakei kha oi ka nu a na lutuk ti khan a rum ta ti. Tichuan khai tunge ni khawlai lung lam atang khawlai lung lam atang lo kal nge a nia, khawlai lung lap ma haw tur nge a ni? Mihring ka kap chuan ni ta mai a, a tia, a mang ang kha a hlau ang reng khawp mai a, a inngaihtuah lai chuan khalai changah khan na men loin thlipui kha a lo teh ta, a hlau kha hawng ta. In a han thlen chuan an sawi a, a thiannu Lalthangi khan a rapthlak nangmah chawp chawp hian ka hlau che tia. Enge mi mang an nga ka lai a, chutiang che mi han tih chu ka kap pawp mai dawn che maw chu a tia. A hlau a. A tukah chuan kheh chawpa te a va entir a, a thutna lai chiah pawh kha hrilh a, a hnuhma a pe pawh an hmu lo va, a thutna lai tihah chiah khiang ding bul faiah khanin thikhar lian tak Kut zungpui tiang hi a tla cu zong cu kan hmu an ti ah a ṭhiannu cu a pasal bulah khan a riak ngam ta reng reng lo mai ah fa pakhat an nei a hmeichhia an fanu cu ngurchhingi a nia. Tichuan a dam hleithei ta miah lo sia. Chuan a thiannu Lalthangi chuan, A, ka dam hleithei lo a hei. A awmzia chu hria a, khitah in lamah, in lamah ka nute hnenah lungdarah ka han awm dam ange, a ti a. Han awm dam loh. Dam taka i that viah hunei lo haw dawn nia, tia Lungdara lal fanu a nia, a nute hnenah han awm a, a dam takin a lo hawng a. A lo haw thlakah pawh chuan a pasal kha a hlau tlat mai a, Pavara kha a bulah a mu ngam chuang hauh lo a, a na leh ta. Zan hnih a khuasik a dam lo ah a boral ta. Hei hi hei hi hmanlai deuh te kha chuan Valparan a nupui thla kap tih kha a than dan ber a ni a. Tichuan a lungphun pawh Lalthangi lungphun pawh saw a la ding reng a piler ah sawn Lalthangi Sailo Lungdar Lal fanu a ni a. An fanu Ngurchhingi pawh kha a pute hnenah a sei lian a, a nula a Vanlaiphai Lal Saichhunga bulah a sei lian a, a awmpui ta a u a pu a niang chu. Chu chu midang thil thil mak laia ka tawn hriat hemi kha ka rawn sawi a nia. A ngaihnawm khawp mai a part two tan chuan kan duh tawk ang a part three kan rawn chhunzawm leh thuai dawn a ni.